thah te bul te le zol nei te bung somli pakwana Joshua thun hu hnung indona le ramlak chu alo topa Joshua pho chu munral muang timna chira a ina chuan a chol ve ta heti hi ani a kum engi mazat laya alo ve hnu a lalpan Israel hote chu an kyang vela melma zong zong te laka muan na apek hnu chuam Joshua Israel ho zong zong te an upa te le an puipa te an rorel tu te le an hau tu te chu akau tira kum engi moti chung chu mi puite chu an ram chan thewa chuan an chenga mi puite chuan tunma a an swal na angbok Israel te chunga ro re na lo thlen thin na angbok swal chu an lo khoi le to a Joshua chuan alo upato a chaklo na chuan aron bom chana reilo te a chol don ti asia a ma se mi pui dan zel tur chu ave em a pa in afate ave aya na sa in angai to a ti chuan an hau to pa upato tak bula chuan an ron kal khoma an hne na chuan keizong kalo upa in kalo tarta lalpa in pathianin nangma ani ati dan hi in mu ama lalpa in pathian nge yin ani do sak chu ni kanan mi te chu hne ni ma sila ram tiam zau tak mai chu an kuta ala oma Joshua chuan ami pui te chu thamwang taka chol mai lova pathian thu pek te chu thla thlam lova milem be mi te ram la nei zong zong chu chu sak vek turin ashila mi puite chu ring lo te hnu chuaka an hna chu zo fel tur chuan an muang hle a nam sang sang te chu an ram chana chuan an kaldara sipai pol te chu an om to lova indo na han chun zom le chu thil har sa le beidon thlaka an ngaya nima sila Joshua chuan heti hian a puanga lalpa in pathianin in ma a hian a hnot chuak anga in mu phak lova a hnot bau vek anga ti chuan lalpa in pathianin in hne na a soi tu ang khan an ram chu in nei don nia chu wangin mosia dan le khabu a ziak zong zong te hi dinglama emo veilama emo in pen san haulo nam hwai takin pom ula tiro u Joshua chuan mi puite hne na chuan nangma ni nge hi shat puitu te chu in ni pathianin asoi anga in om phot chuan pathian chuan athu tiam churin om takin ati hlo ting nge yang lalpa I pathianin in chungchang a thalam alo soi to zong zong kha thon pakhat ma a om lo ti chu in thin lung zong zong le in ril ru zong zong in sia e in chunga alo thleng ta veka pakhat ma thlon a om lo ve heti hi ani anga lalpa I pathianin thil tha in hne na asoi zong zong ti kha in chunga alo thleng ta vek ang bok hian lalpa in pathianin heram thataka apek chewa ta hi ati boral vek ma lo chew chuam lalpan thil thalo te in chunga alaron thlen ve ang lalpa in pathian thu thung pom tura apek chew hi in bo chiata pathian dang te rong in bola kuna chi bai in buk chuan lalpa e thin urna chu in chunga aling anga ram thatak apek chewa ta hi in boral thwai mayang ati a setanan hezir tirna hian bitam tak abum thina pathian hmanga ina chu aro pui ema ami te chunga an swal na po hi a haiderin angai dam vekang pathian sarkar na a shemna te po hi anasalu tuka hetiang shemna ang hi chu ati tak tak lawang ti in nima sila pathian chuan nungcha zong zong te chunga aro rel na hian dikna le fel na in ro ariela swalman chu thina ani ti hi atilang zela swal ngai dam na satlia ringot thi a omlova nakena po a om ngai reng reng lawang chu tianga ngai dam na ringot chuan pathian rel dikna akok lo dikna hi pathian sarkar na in nga na ani si chutiang nisila khovel danga chengte swalna la shvelo ten an she thiam lawang pathianin swale ara te chu chiang takina entira he athil soi hi dikta lo sila chuan engtin nge athu tiam te chu ati thlen fam ki mang chu thil tangkai ni om taka lang chuan dikna chu a hnol anga tangkai na nei lovin chaklo na a thlenang pathian chu nun na petu ani a atira tangin adan te chu nun na ani nima sila swal alaw chuaka pathian dan te chu ati buaya lung oilo na inna zuya swal om chung chuan torna le thina chu a om ve ang chandam tu in swal man chu a phur awang chawin mishing te hian swal ra thalaw tak mai chu kan pumpel thei chau ani Joshua thi ma chuan Israel mi puiti shwai tu te chuan athu o yin sikema chuan an local khoma an ram hne tu a te chuan melhem na vak po ala om lo aruk te a pol in siam te po an la om lo
an ngai tua na chuan Abraham le Jacob paten he na pathian thu thlun te chu an ngai tua chhuaka kanan an lu dona an thu tiam ngoi renga lo chat pui tu te chu an lo ding renga tuna chuan chung an thu tiam te chu an shwai tu pa thi trep to ma a chuan an ti thar le a an vel kiltina chuan lalpan aron shwai chhuana chan chu alang renga lalpa chuan an tho chua haulo ramle an ma ni siam haulo khopui te ape a chunga chuan an oma an phun lo grape hwan le olive hwan na mi chu an eya zoswa chuan Israel te chanchin chu a chui puya pathianin maktak maya thil ti sakdan te chung awang chuan ampangai na le khongai na sherenga rin omle nget taka arong an bol theinan Joshua shil angin pathian bom chu silo atang chuan an ron la a chuan thil ti chu aro puina zo em maya hei hian pathian om puina chu an changa mi puite chuan chu an shat adu awang ani Israel te chunga pathian thazia le ngil nei zia chu a shil le veka chumi nuwa chuan lalpa Jehovah ming chuan kauna siamin tu rong nge an bol du ti azota mi then khat te chuan milem biak chu aruk te in an la chinga chutiang Israel te swal na chu tire mya turin asoma lalpa rong hi thalo om anga insha chuan voina hian tu rong nge in boldon thangmai ro u ati a Joshua chuan pathian rong chu ti luina a bol turin na du lo anma ni du na anga pathian chu mangaya arong bol turin adu a pathian mangai na hi sa kho in nga na lungphum chu ani loman be se na mai le shem la wang maya rong bol na chuan engrama achwa lawang alem mai le dan ang mai pathian biak na chu ama wal out taka nar na nen chuan alem chuang lo an shrai tu upato tak chuan ngai to chianga an du chu thang turin ati a an vela nam milem betu te ti ang chu an du zo ka tha an ti chuan lalpa rong hi thalo om anga in sha chuan voina hian tu rong nge in boldon thang mai ro u in tha tu ten rirala arong an bol thin pathian ti khange in lo ram amor hote pathian ti kha he athun hunung hi Israel te tan chuan zilhaunan na satak ani amor hote pathian chuan ama betu te chu ahum him theilo an bo chiat na sa takle swal na te awang chuan lalpa chuan nam swal te chu ati tloma an ram te chu Israel mi puite hne na chuan na pe a Israel te chuan chumi diglo ti chiang reng to chu an thlang li ang mo keile ka chung te ro hi zongin lalpa rong anya kan boldon ni ati a chutiang do dan thiang nim tak mai an shrai tu in a soi chwa chuan mi puite ril ru chu a hne hle a asom na chu mi puite chuan hlim takin an changa lalpa pathian chu kalsanin pathian dangte rong chu kan bol lo tur zia mai chu an ti a Joshua chuan lalpa rong chu in bol theilawang ani zong pathian thiang hlim ani si a in bo chian na te le in swal na te chu angai dam lawang ati a siam thatna an chanma in mi puite chuan an ma ni chakna a pathian thu zom thei an ni lo zia chu an shat chian adu a pathian dan chu an bo chetu a thiam lo chang an ni a pumpel na kong a om lo an ma ni chakna le fel na chu rin an tum chuan swal ngai dam na chu an chang thei lo engti kong ma in pathian dan zom fam kim na chu an chang thei lo pathian rong kan bo lang ti thutiam chu engma ani lo Iswa Krista rin na atang chawin an swal ngai dam na chu an chang theya pathian dan zom theina chakna po an nei thei an ma ni thil ti a chandam tum na chu atop tur ani chandam tu thu tiam atang chau chuan ngai dam na le pathian pom le theina chu an chang thei ani Joshua chuan athu ngai thatu te zong chu an ma ni thu tiam le tumna lam ni lovin Krista a in nga na lam chu ani zok ti sha tira du a chungril tak atanga du na le tumna tak takin lalpa rong kan bol tat zok don ani am ti a arong bol tumin lalpa chu in thang tange mai ti thu shetu te chu nang ma ni nge hi in ni ta e ati a lalpa kan pathian rong chu kan bolanga athu kan zom zelang an ti a ti chuan chumi ni chuan mi puite hne na chuan thu athunga sekem kho a chuan dan le ro rel na arwa chaka chung thu chu pathian dan buwa aziaka tin pathian bom sira chuan ada ve a chuta chuan lung aphuna mi puite hne na chuan ngai ti u helung hi kan thu she tu ni ro se lalpan kan hne na thu asoi zong chu asya tak vek hi chu wangin in thu she tu ani don ani chuti lo zongin pathian hi in phatsan mai da ange ati a Israel titana Joshua na tho chu zo anita a lalpa rong chu
a bol thina pathian le khabua chuan zehawa chia hlo ti in ziakani a chanchin ro pui ber mai chu mipui a hruaina hian mipuin an hatho an lom em mai hi ani